ole lai mun hi Japanese Cemetery Park Memorial Park ania man lai Japanese paite ho than nia mun hi park angin te han tlo thein an siama anuam reuh tuka theng thoa nge are boka do angin video hi kala tam lu tuk lo zoka mi hin lo om vak lo kan ni hian kanom na chang hanin darkar khat ve lai kal chu levea laveria wa ma se nuam reuh lu tuka Otihan park danga kal le turing basin somni pangavel kan han thang le a ei kan thlenga mun hi lower Seletar Reservoir park ania lai mun po hi lo re nuam khop me a mi lo tam lo a an ka hun hi fu ani mai the ni ei kan han fang kwal vela Otihan tlai exer la hian lo om ve pheu phewa an tam chuang lo a Sala sun bridge ang ring de win so in do pheya an kal phei ve zela Otihan sava te hin lo shan ve chia me chuan so lampang so golf course ania ta chang hian a lang theya han phei ze lai exer la te pon lo om le a bridge top kha kan thleng pheya tian nitlatur kan han clear pa boka so golf course kha lama chang yan lang siang le dewa to pa hianin mi hi an lo om leuh na la no pangtlai cycle khat te lo wak te an lo om ve nual mai chenin hey music ten lo play boka so nitlatur hi munom katia okay tihan kan han clear ri phota kan han thude wangwanga kan han let phei le a hei ni pot la fel to kan han thude wangwang nu khan chuan hei heta hianin lon chhouna tur clear na ang reng de wa ve a ni tlak fel no kan han lon thale ma se view kha lo na lu tuk to lawa chuan tian bu in hi kan kal na mun chu khati zong khan ya bye bye vek ole